Ole ngai thatu te invain chibai lefe kule. Ma la hian thingtlang kho pakata chuan me chano pangtere te mai kereni le anu hi an oma. An je thei ema wang chuan khulai li apo chuan in an nei ve zawlawa. Chu wangin khopon lama chuan an intere te maya chuan an nufa chuan an cheng dun ve ni. An je thei ema wang chuan kereni chuan eitur tui nai po eitur amu phak lawa. Anu chuan mga ma si atan eitur chatin ren te thumnu moi tak tak te inbel tier du ve ma si. An nei in atlin miaw lawa wang chuan kereni chuan eitur chale thumnu po ane zau ve ngai lawa ni. Chutiang chu ani wang chuan kereni chu du thlang thei din mona ading lawa. Chu wang chuan anu in thing mga siam sak phei khok chu ni tinina abun ve thina. Ma se thing mga siam ani miaw wang chuan bun chu anuam lem lau le maya. Achan ema wang chuan ake te anut na thim le ni. Chutiang chu an din mona ni do na kalai chuan chung kha chu kereni nu chu na satakin na adam lau ta a. Anat na chu anasat ema wang chuan thau chuak lei thei po ani do lawa. Chu wang chuan na po athok thei do lawa. Kereni chuan anu chu athiamang tok chuan ain kol ve a. Ma che anu chu na thok thei lawa amut tok to chi wang chuan eitur takmial po an nei don to lau maya. Chu chuan kereni nu chu atilunga in afanu chu akhongai thin hle ni. Nikha chu kereni chu ram hnuai lama kal chuakin anu ne na anei tur theira velte vajon ve atumani. In lampana a hole lai chuan kongsi ra chuan phekhok sen bom chunga la hi amu fota a. Kereni chuan chu phekhok chu va enjian tumin afapan hnaya. Ahan enjian chuan bom chunga chuan phekhok sen abun tok tur vel chia mai hi alo reng maya. Kereni chuan englai ma a chutiang phekhok mo chu ala mungai lawa wang chuan adu ta em maya. Chu wang chuan phekhok chu la in lama ahon pui ta ni. Amai ro chu phekhok sen mo wang chuan lom ma se an in ahan thlen chuan anu ero chu alo lom ve vak lau ni in alanga. Kereni ne na chuan keren enga tinge konga phekhok I mo chi ron hon mut maya. Mi ten an lau thlo bal pon mai the sin. Mi tui mo in an phekhok lau ta hi zon mo le tumin tuna mang ang takin anom mek mai the ni. Chu wang chuan amun nga ya vana le la tha ang thil ru ang mai inido na sin alo ti a. Anu chuan chutiang chuan lau sui ma se kereni chuan chu phekhok sen chu au ema wang chuan amun nga ya vana le chu alo she maya. Anu ne na chuan mi ta po lau ni te reng se tuna chuan keiman ka char to lom areng thuwa ani tu chu afim khur lau hle po ani mai the ni. Chu wang chuan phekhok nei le hi aphu po in ka chebik lave. Ka du mai kanu da le chu ka phal to lawani alo tiklata. Anu chuan kereni ne na chuan keren khongai takin lulul viaw lo te kan je thei ema wangin phekhok moi tak po le sakna tur che kanei ve ngai lawa. Chu wang chuan phekhok moi tak ibun ve cha kanei ti po ka sia lom. Ma se kan o awang ngo ta mi thil kan lak mai chu thil dik ani chuang mi alawa ni. Chu wang chuan kha phekhok sen kha bun mi alo turing ka du che ni. Chu min tiam sha mang che atita a. Anu chu adam lau na sa mai bok nin arilu ti na chu a she wang chuan kereni chuan phekhok sen chu ot ma se amun ngam tabik lawa. Amai ro chu phekhok sen chu adu wang chuan ama a ahanom chang te po chuan ariluwa chuan phekhok sen chu alo lang le thina bun lawa handa mai chu ui oma ati in. A charna muna wada le po chu a she tlat bok si ni. Kereni nu chuan chat lama apan thei reng lawa. Adam lau chana changa kar ni vel alo liam nuwa chuan anat na chu tuar chuak zo lovin aboral tange a. Kereni chuan anu boral chu atwar thiam lovin alunga maya. Ani chun liaw ani wang chuan
tuna chuan mal le kho har taka a awm angai tu dawn ani tih hriat in hria awm a ti hle ni anu a boral tu ka chuan anu chu vui a lo ni dawn ta a anu vuina a lo tel tur chuan an khwa mi engemaw zat chu an lo kal khawma kereni chu an vai mai chuan an laina thlum em mai a anu vuina chuan kereni chuan thil awmang lo zet mai hi ron ti in pheikhawk sen a da tha chu a ron bun chuaka anu boral to wang chuan khap tu anom to lo wangin pheikhawk chu bun thei to anga ai ngai ni anu vuina a lo kal mi te chuan kerenin pheikhawk sen a bun chu makan ti in an hmudu hlom hle maya ma se kereni chuan pheikhawk sen chu a bun chak em awang chuan mi ten an ngai dan chu enga tan ma angai lem lawani thlan muala kereni nu vuina hun an man mek lai chuan chulai hmuna chuan tulai lir hi ron tlanin a chunga chuan pitar pakhat hi a chuanga ama chu pitar ngil nei tak mai hi ni in kereni meiche naupang tereuh te mai anu chu na lo tap keuh mai chu a ron hmu chuan tulai lir atang chuan a ron chuka mi te ne na chuan kereni chanchin te a han zo nuwa chuan anu chu a boral to wang chuan tu ma enkol tu tur anei to lawani ti te a heta a chu wang chuan kereni chu fa ta na lak adu ta ni chu pitar ngil nei tak mai chuan kereni anu chu na lungai taka lo thu chu awa pana ane na chuan boite tu na chuan nu nei to lo mala ke man ke enkol to don che lum chu wang chuan lungai reng chuang che e tur tui tak mai te kai ti rang chenga chuan thumnu te po ka lei sak don che ni a ti in a han jong thamwana ani po chuan kerenin pheikhawk sen a bun ani ti a han hmu chuan mak aron ti vele ngal em maya kerenin ne na chuan ma se enga tinge inu vuina pheikhawk sen te ibun tak mai le tuna khan phil ngala adang ka lei sak don che ni a atita a kereni chuan ma se tuna chuang katani to lum chu ba ka moi ka ti em a chu wang chuan ka phel don lawani alo ti thlata ma se pitar chuan kereni chu a moi zo ka thar ali sak tur thu te tiamin pheikhawk sen chu phel turin anor ta chara kereni po chuan she tak chun chuan pheikhawk sen chu a phel ve ta nge ni amero chu an kal san don lai te po chuan a ui em awang chuan ala khirlet vong maya anu nen khan an re thei em awang khan anu in thing manga siam chak pheikhawk ti lo chu pheikhawk alam ngai reng lawa wangin pheikhawk sen chu angai lu in han kal san chu a she ngoi mai ni ti chuan kereni chu pitar nen chuan tulai lera chuan chuangin pitar chen mun lam chu an panta a pitar ngil nei tak mai chuan fa ala nei mi ala wang chuan kereni chu ama fa tak angin a in kola adwatin akmanga em maya a in chunga chuan kereni tan chuan pintan zawle nuam em mai chu a siam saka chu ba ka kormoi tak mai rong chi sang te chu kereni tan chuan ron le sakin pheikhawk thar aron le tel pokani amai ro chu kerenin phur taka a pheikhawk thar chu a han en chuan a chen ni lovina pol alo ni tlat maya chu chuan kereni chu a dilung nur hle a pheikhawk sen bok kha a mi thla chuan lo lang le in anga em maya enga tinge mo ka pheikhawk sen kha tu man ka bun an rem ti lo le ma se eng ting ne mo chuan pheikhawk sen moi ta kala bun tho don ani tu man min dal thei lawang ti in alangai to ve fan ani kung tam tak alo liam le nuwa chuan tuna chuan kereni chu nula mel thatak mai alo ni ta a ano ban lai ang thawin apui lin nuwa po chuan ala lulul em renga ele in chung changa te po chuan a khirin du bi ka nei thlat thina pitar te in duat le mangai taka atana thatunia shiat e tura siam sak te po chu lo e du lovin adang siam sak le turin alo nur chang thina ni pitar te chuan do thei takin kereni ne na chuan atak satana thatura ni wang chuan e sham turin han thlem thin ma se
Kereni chu alulul awang chuan Peter te chuan arilu chu ane sak the ngai lova chuwang chuan eidura duang chu asiam sakle nge thin ani hunte lokal jelin tuna chuan kereni chuan a pheikhok then khatele akorde po chu alo to tanta a chu ama engkol tu Peter te chuan lo ria in kereni chu kor thar tele pheikhok thar te leisak atum ta a an pahne chuan bazara an kal dun ta ni bazara an kal mek lai chuan kereni chuan dor pakhat chunga chuan pheikhok sen moi em mai amit la tak mai chu a hmofu ta a akal bel theita reng lova Peter ne na chuan sulaya pheikhok sen ang chu lom ka du em chu kanau pan laya ka pheikhok sen nen pu khan ai nang hle bokani min le ru khongai takin ti in adil ta sek maya ma chi Peter de chuan kereni ne na chuan pheikhok sen le bok mo awa han bual thak takem o pheikhok sen chu bun na huna tamlawa sin chuwang chuan rong dang ile zo kang pheikhok sen kan le ni chuan mithi buina te buna arem don si lawa poisa ka nga lawa wangin tuna chuan alwalin panni ka le sak the don si lo chi a chuwang chuan eng huna po bun thei tur chi deu thlang zo mai ta chi chuan eng po ni se ka ke khamlu tuk to nia ka ke te hi ana chem chum tu mai ti wat watila I ho wat ti ang ti eng kereni ne na chuan a choita a ma se kereni chuan a chu se chu a she thiam du tlat lawa pheikhok sen chu adu awang chuan ama du na ngor chau chu ngai tu in Peter te ne na chuan ke man ka du lum chuwang chuan min le sha mai ro min le lawa ni chuan eng tika ma pheikhok ka bun tu ngai mi alawang ati ta tlat maya Peter te chuan kereni ne na chuan boite lulu lutuk laute ilulul na le nangma thu idulu tuk na hian nakina itan har sanna ala thlen sak mai the che ni ati a ma se kereni milulul le mani thudu tak mai chuan atu chei chu ngai poi mo du lovin pheikhok sen chu le sak turin anur zui ta chara Peter te po chuan ti ngai na a she talawa chuwang chuan kereni tan chuan pheikhok sen chu ale sak ta a ma se pheikhok sen chu bun theilo na hun atam awang chuan pheikhok dum ale tel sak boka chuwangin poisa engma nei anei talawani adu tak mai pheikhok sen anei ta ka wang chuan kereni chu ahlimin apur em maya an ho ko nga te po chuan alam deu char maya ahlim awang chuan Peter te chu a she chang reng lawa Peter te ro chu akena tu awang chuan kalpo akal thlei thei lawa chuba ka anthil le jong te chu kereni chuan ken puina chang a hian mi ala wang chuan a chaw hle bokani chumin nu loka chuan Peter te chu khopui lama an chung te borala an wang chuan voina atel turin akal ve angaya alwa chuan kereni po chu shwaitel ve adua kereni pindana chuan avakala keren khopuya mithi voina kan tel angaya ni ma se pheikhok sen khachuron bun reng chuang che o voina pheikhok sen ibuna ni chuan itwar pui lovin iza lo hle ti na ani don ani chuwang chuan ka chu soi hi ngai pui mo sha mang che ti in ashila amai ro chu kereni chu milulul tak mai mani thudu em mai ani wang chuan Peter te apindana changa achwale vele chuan pheikhok sen le pheikhok dum chu ahan entuna pheikhok dum chu abun chak ta thlat lo maya chuwang chuan Peter te khan bun lo turin shilmol mol ma che athu se chu ngai poi mo le lovin pheikhok sen chu abun lui le ta cha lani Peter te chuan pheikhok sen chu abun lui cha lani ti asiani chuan a phel ti le mayang ti a hlawa chuwang chuan kereni chuan pon fen fuar tak mai fengin a pheikhok chu a hlia ta a ti chuan api nen chuan khopui lama mithi voina tel tur chuan ankal chuak tun ta ni thlan wala mithi voina anom la chuan kereni chuan a pheikhok sen moi ti em mai chu mi ten an mu lo hlau chuan atilang ta a pheikhok sen bun ve midang tu ma anom lawa wang chuan alang sar ngal em maya chuwang chuan mi te chuan an ron mu fu ngal chata
mak an ti in vuina huna phekok sen abuna wang chuan aza lo an ti in mi te chuan an soi du ta hle mai ni kereni phekok sen bun chuan mithi vuina a tel zong zong teril ru chu arbeng zauta a mi te chuan an soi sep sep loma chu chu kereni pi chuan alok she ve mi alawa ma che abula ding papa kha chuan thilom zia chu a shilve ta a kereni pi chuan kereni chu ava en chuan phekok sen bun lo tura a shil mol mol chu alo bun lui cha la ni ti chu a sheve ta a alung oi lo em maya kereni chu mi te pura chang chuan pot sangin mun pakhata akal pui ta a enga tinge ilulul em mai le phekok sen hi ron bun lo turin ka ngen mol mol che ni lom ni mi zong zong khan mi thi puina mun kha za lo ta kanga an ngai dun che chin tuna chuan nang ma wangin mi te dem le makti ka hlo pha don ta ni hi ti in a hau ta a ma che kereni chuan in thiam lo na reng ala nei chuang lawa api te na chuan enga nge ka za wak duang ni keima phekok ani lom ka rupo ani lawa chuwang chuan ka du hun huna ka bun the lom mi min ngai dan tura mai chuan lo buai wak achulna ka she ve love alo ti deuh maka Peter te chuan kereni lulul zia chu asia chan tu em awang chuan han ti wak ngai na a she talawa kereni bana chuan ka yin thinrim takin tulai lir omna lam chu apan pui ta hlok hloka chu ti lai chuan an bula chuan putar pakhat hi lo kalin an thu soi zong zong te chu aron she ve mana kereni bula chuan aron kal ta a kereni ke bula chuan ron chin thi in kereni phekok sen bun lai chu akut chuan khoya phekok sen nang ma bun tu chiang hian nang po alaka lulul takin lo om viang che ti in aphun tamol mola kereni chuan makati em awang chuan chu putar ne na chuan kapu enge moi ti le khonga in lo tho chuak te ati a putar chu lo tho chuak in kereni ne na chuan nula i phekok sen hi moi ka ti ema ka han en chiang vela ni hi chuan lam thiam tak ini nge po karim po kani ti in a soita a chutia sipai putarin a han soi vele chuan kereni chu alo phur ta em maya chu putar ma chuan lama thiam zia chu entir nge anu ta a ti chuan api ne na tulai lira an lon kan ma chuan putar ma chuan lama thiam zia chu a han so ta a ma se chuta chuan thilmak tak mai hi lo thlengin lama du lo nuwa po chuan kereni chu a top thei ta reng lo maya a phekok chuan alam tir ta char maya kereni chu amang ang chan ta a ma se du lo hle ma se phekok chuan lam lui tir zelin tulai lir bula tang chuan akal chon pui ta a Peter te chuan makthi le angai na shelo em chuan alo aw chui loma keren lo ding te enga tingi lam char maya ti in alo awa ma che kereni chu ama en thunun thei to si lawa phekok chuan ama chu athunun tlat to wangle kereni tu soi chu phekok chuan awoi du reng si lawa wang chuan alam chun zom ta char mai ni tuna chuan a phekok sen bun lai chu ama ang chi a lula along mi ve to wang chuan kereni chuan lam tir to lo turin ngen lom ma che phekok chu a tom tu si lawa chu wang chuan kereni chu alungai ema ram noya te tlang pang khok rok tak maya te kereni chu lam tir zelin kereni chu amu thelawa engma ai thei pok lawa tuna chuan ake te anung jang te chu ana kham ut vek to mai ni a chau tu ema wangle ajela jam tu ema wang chuan kereni chuan anin te a chu e tur tui tak mai te le a khum duk nuam tak mai te chu angai em maya abi takin api ama duar le mangai em tu chu angai to hle bokani a phekok chen adu em mai chu tuna chuan ama ang chia lula ani ve to chi wang chuan kereni chuan lam to lo turin na sa takin ngen lom ma che kereni chu alam chun zom tir chara min bui te u ka chaw tu mai tu motal min jan bui thei in omem ti in chaw tak chungin kereni chuan jan bui tu awa ma che ama jan bui tu chuan tu ma an lo kal lawa
ma mu tu reng bu anum hek lava chuwang chuan abe dungin alungai to tak zetani chun le zan po sui lava a phekok sen chuan alam pui char charawang chuan zan lo ni te chuan kerini chuan a hlau thei em maya tu ma mu tur anum lawa wangli are vong mai wang te chuan a hlau na azwal hle ni hun rei tak mai ram hnuai le tlang pangkhok dok tak maya te alam kwal pui char nuwa chuan magic phekok sen chuan kerini chu ling zum tak mai omna a hruai luta a ling jinga po chuan alalam char charawang chuan kerini chu a ke te chu apil na sa em maya na ati in lung chetakin a chapta a alo lulul awangte api thu soi alo ngai poimo lo wangte khan tuna chuan a in chhir to tak zetani ling muna an kalu nuwa chuan vani thlak tak mai in kerini phekok chu kerini chuan a ke tang chuan a phoi thei ta hlawa ma chi ling te khan a ke chu an lo chhun na sat awangin a ke a chuan hliam atuar na sa hle thungani chu baka ni engemaw zat phekok senin mun shanga alo lam kwal tir char to wang khan a chaw to em boka chu wang chuan kalpo akal thei to lawa vani thlak takin abula chuan tiang pakhat a chhar ta hlawa tiang chu holin chaw tak le akena ti em chung chuan anin lampan chuan zoi muangin a hong ve ta ni hun rei ta kalkonga athang nuwa chuan atopa chuan kerini chuan engtin mo anin chu awathleng ve thei ta shama anunga chuan a phekok sen adu em mai kha lam chungin alo lakal ve char bokani kerenin anina thlen chuan pitar te chuan alo lom ema nirei ta kereni chin alo sha to lo wang chuan alo mak angin alo lungai to hle ni pitar te ngil nei tak mai chuan kereni chu e tu tui tak mai te lo siam sakle ngalin ai tira ai nei puar nuwa chuan kerini chu a chaw awang chuan a pindana a khumduk nuam tak maya chuan a mutir le ta a kerini chuan a thu oi lo hle ma si alo ngai dam vek to a duat le mangai takin alo enkol le ngalani chumi tu ka chuan kerini chuan bazara vakala adua api chuan akal pui dona ma si anin siam pe fel vek nuwa bazar kal tuma kongka an han hon chuan kongka pon lama chuan phekok sen kha lo omin alo lam char maya an kal thei lo na turatan chuan an kong chu lo dalin alo lam char mai ni chu chuan kerini le api chu a chung em maya chu ta chuan chu tiang thil thalo anuna lo thleng jong chu ama thiam lo liaw ani ti karini chuan sia in apum ta a hetiang thil lo thleng hi keima thiam lo vekani pui kawan ti takem kalulul awangli midang te thu sui kalongai pui mo thin lawa wang khan tuna chuan ka phekok sen ka du em mai hi keima ang chi alulula alo ni ve ta a katan har sat nam thlen sak ta ni hi tuna chuan school ka tur po in khoya ma ka kal chuang thei to don si lo bazara ka kal chuang thei hek lawa khoya ma ka kal thei to don lawa ni hi poi ka ti in kain chir ta ka setani engtin nge ka ti ta kang ti in lung che takin a soi ta a pitar te chuan kerin ne na chuan kerin ithil ti chuala wang chuan in chir tak setani chuan phekok sen hi ikonga ta alo kian theina turin itung cha mai do na lum in chir tak setani chuan pathianin itung cha na chu alo chang emang ti in a soi ta a kerini chuan api thu chu o yin apindana aluta chinchi in pathian ne na atung chai ta a alulul awangli api thu soi te la oi chin lawa wang te chuan pathian ne na ngaidam dilin ngaidam turin angin ta a zan khuwa in apindana chuan atung chaya jing alo ni a ni te alo chwa fel nuwa chuan kerini chu atung chai chu atop ta a amit a hanmin vele chuan ama a chuan thlan muala alo mutu sipai putar kha alo lang tathut maya kerini chuan hlau thong le makti taka alo enjeng na chuan putar chuan kerini ne na chuan mi hlau ma da che mami tuna chuan
izir lai te izir chua ta ka wangin kalom hle mai ilu lul em awang le thui oi lo awang tia in chir to awang le sim itum to awang hian tuna chuan i phekok sen po i kong dan tu anile to ngai lawang ti in arun soita a chu thu chu a soi zo vele chuan kerenin a enjengla chuan chu putar chu abo le ta ni putarin kereni ne na asuyang nge chuan phekok sen chu abo ta a kereni le api chu ati boy le to ngai lawa chu ta dang chuan kereni le api chuan thlim tak le in mangai takin thlamwang takin an nun chu an mang dun ta ni kereni chu tuna chuan milu lul le mani thudu tak ani le to ngai lawa tai mat takin le kha te azira ama mangai em tu le dua takalo enkol thin tu api chu dua takle mangai taka enkol ve in athu awoi em to bokani ole ngai thatu du takte thun thu ato phlenga in lamai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soile e keni po kareni angkhan milu lul le nu le pa thu oi lo ngai pui mo lo le an du lo anga omlui cha thin kan ni chuan nakina harsan na kan la to pha ve tu na ni ti sha in keni chu nu le pa te thu oi le an thu se ngai pui mo thin tu ni theu kan tum do na nia kan nu le pa te thu kan oya an thu se te kan ngai pui mo ni chuan buai na le harsan na kan to tu tam tak kan pum pel thei do na ni tu na chuan pathian thu i lo ngai thlang u thu fin te mong sum pakwana ato pa i lo fin the nan zil na pumla thunun na poisaro mishing thinlunga suang to ana tam tak a uma lalpa rim ruati ro chu apa ngai jengang lalpa chi na chuan nun na athlena ane piang chu lung oi takin an umanga thil chalovin atlang buak lawang lalpa nei tu ni a ama chi ta thi enki malung oi theina ani a khovela kan lo uma wangi ro chuan i chuan nei tu kan ni awango thian buaina li harsan na kan pum pel don be ti na an reng lawa ama ro chu i chuan nei tu ni hlok em na chu harsan na li mang an na te lungai na te kan nuna alo thlen chang po in mang angoi moi chung le lunga ya kan cha lai po in chung rila thlamuan na min pe thin hi a hlu em ani chuwang chuan mi hausa kan ni emo mi re thei ta kan ni emo ending huna po ding mai la lalpa nei tu kan ni a lalpa kan chi tla ta ni chuan thlamuang takin kan nun kan mang thei do na ni